Tuntung chu ai na January to December Christianity chuan apong lo herin na lam ti da zat na lam mani lawa adik ve deuh tlang pui thina wangin karon tar lang mai ani e January antuma sang man lai thilan ngai sang mi soi selen ching mi soi sel ching ve ti lo chuan thuru kan zep thei an mani anga fing thian nei du February mi romantic tak an ni a chuwang chuan do thei taka be kan ngai tua an nei dama wangin hriat thiam an har thin hle ngai tua an nei tame ti lo chuan chik takin thil an ngai tua ngai mi lo thung ve khati ti der to chuan an ring le to ngai lawang che March min petakan nia an rin tlak ani meichia ani chuan osam takin mi hmangai ngai lo osam takin mi hmangai thei lo ma se March la piang mi pa nen chuan an in ngai na mai an in me thei le April mi kom han thiama mi tu nen point po an osam mani le mani in khongai an ching hle mi si kan chinga chiang huna chuan an pul an kianga omlo a him du le mirin an har sata an rin to te ro chu an ring bur thin April tha piang nupuya inei chuan khovela van nei berte jinga mi ini May an fel reu phian lom marin vong tak dispi nei takan ni a rin tlak an ni du viau mi je hriat thiam har tak an ni du viau hei wang hian tlangwal tam tak te ril ru an tin a du phian tlangwal tam tak tan theng hilan an har tlang pui June midang lambi kan ni du viau an thlu ka tlang pui an tu soi ngai tu vak lawa soi purpur an ching tlang pui mi hnung lama re lai chuan mai chana hril du mi an ni mangai na lama chuan an zei du hle chuti rual chuan an hlom bok July milur thiang hlim takan ni hriat thiam har sa takan ni an hmel thra an fing bok in hnial an ching lem lo le mi thata kan ni an chazia moi le ti der mi an ni lo achan chu an hmangai thei lo mai pa ka che an thi thlengin ti der na kha an hrerengang August rual pol thiam mi tak an ni middle ru tak an ni tlang pui in hnial pui mi an ni lo atira hnial hne ma la a hnu an hnial hne le thawang che malam hun thlir thiam mi tak an ni en hniam an du hau lo miril ru hne an chak hle miril ru hne ero an thei lem lo September khongai na nga mi an ni du dispin nei tak an ni tlang pui an meri tlang puya chiete ro an chefal theile mi bum ching la ka khoi na lan tir ngai lo lo bum to ni chuan phu bai chuan la lo nan film khur le yang che rei tak mangai nan be sia zan khat le ka ta nan du lo mi soi selen ching ve hle an mel phu lo ngai zong tur du tui an ni October mi tai ma tak chun hlom lo ma se an ma om chul hen sha man tum thin milrunem takan ni a ma se mi ma a ta lo sha man tum thin mi fing tak chuni lo ma se bum me har takan ni mai to ka fing ve pa ngai an ni mei chie mo mi pa mel thana zong an du vek kher lo mangai na dik tak khian zon ber ani sex lam hi chak ve le ma se nu le ngai to wangin an film khur le a mut pui me har takan ni October thla piang thu le lam talent dong anom chuan thu le lama chuan bidang te aya big an ni mirik chut mai an ni a mi har jek zok an wang hle fiam thu lom mi an ni a fiam thuiro an thiam hau lo thung ma ni thu tiam chu len vek tum mi an ni a an len vek ngai kher lo mi fing u chok tak an ni a ti der an hre thei hle a ti der tui ni lo chu ni ta na poi thei hle ang thudik hriat tumin zona zot ngai suang che December an thlerim ma hle a fiam mai chi an ni lo an thil tia an van nei du phian engar sana potok se an tura chelan har sana chu kiang le nge thin
thinlung in hong mi tak an ni a mi fakan thiam hle mi ril rutin dan ching hle ole ka di zong kha kan ngai thak thei chu ni ta adikem ti khan ngai lo in ve chin la diki pakhat dal chu om nge nge thri ai ring bur lo la kan din len kal di kham shatla donia eka channel hi lo like la lo subscribe la lo comment lai du zong te chon the pe jo mi lo share sakram donia in ja vain ni photule